Suih lunglen puan ang a thar leh thin. Ṭana luang chhuak Fiara tui leh Ṭhadangi ka ngaih chang ni zawng a tam ngei e. Fiara tui hi Mizote zinga tui hming thang tak a ni. Hmanlai atang tawh khan ngaihsan a hlo em em a, hla phuahtu tam tak pawhin Fiara tui hmingin hla chi hrang hrang an lo phuah thin a ni. Hmanlai atanga miten an lo ngaih pawimawh chhan upa ten an sawi dan chu hetiang hi a ni. Tuna chawnghawi leh sial lam, hei hi hmanlai chuan lam sial an ti thin. Chhehvela ngente hnam ropui taka an khawsak laiin tum khat chu seipui atangin hualngo hoin an han run thut mai a, ngente ho chu an lo inring hman si lo va, an tlawm ta a ni. An khawbu pawh luah theih tawh lovin an tiau darh zo ta a. A then chawnghawia ngente inngur tlang chhak lam Tuna ngente khua khi an din leh ta a, Lamsial khaw ho erawh chuan Tiau thlang an pan a, Tan tlang bul hnaiah awm hmun khuarin an khawsa ve ta a ni. An awmna chu Tiau chhak a, an khaw hlui hming chawiin Lamsial khua an ti ta a ni. Tichuan khua a lo thal a, an khua chuan tuikhur tha tawk an nei lo avangin tui an harsa ta em em mai a, tui kang nghah chu a hau tak ta hle mai a. Hmanlai chuan thal tui tlem laia tui nghahna ah hian lal leh a vua vang ten thu an nei ber a, a dawt leh ah pasal tha leh chunglam thei deuh te, thang chhuah te an ni. Chung ho hnuah chauh chuan a thleng hmasa apiang a indawtin an chawi chang ve chauh thin a ni. Lamsial khua ah chuan hmeithai pakhat Liankili an tih leh a fapa Fiarate nufa an awm ve a, Fiarate nufa dinhmun atang chuan tuikang nghah chu a hau tak leh zual bik a, hna tul danga indaih lohna nen Fiara chuan tuikang nghah chu buaithlak a ti ta riau mai a ni. Tichuan ama pualin tui awmna dang a zawng ve ta a, a vanneia siamin tan khan hnuai huap hmun khatah chuan lungpui hnuai atanga tui hna lo irh chhuak tui relh ru a hmu fuh ta hlauh mai a. A lawm hle a, lungsi takin a in a, a tui thawl khatin a thal a, a hawng ta a ni. A tui hmuhna hi khaw chhung atang pawh a hla vak lo a ni leh nghal a, tumah hrilh phal lovin amah chauhin a chawi mai thin a, Fiara chu tlangval tleirawl ngaihzawng nei rual a lo ni ta a, ama rualpui tleirawl Dari nen inhmangaih tawnin an inkawm ngaih ta hle mai a. Nikhat chu Dari chu Fiara te inah a leng a, tui a han innak lai chuan tui dang ang lo takin a lo thap tliang tui bik riau mai a, E Fiara, in tui hi a va tui danglam bik ve. Khawi ata nge i chawi? tiin a zawt a, Fiara chuan miin an hriat zau chuan khawtlangin an tlan ang a, amah zawkin a duh hun hunah a chang thei lo mai ang tih a hlauhthawn avangin a hrilh duh lo a, mahse a hmangaih tak darin I tui ang hi chawi ve a, in ve ka chak em mai, mi chawi tir ve hram teh tia a dil tak avangin Dari lakah chuan a zep thei ngang lo va, a hrilh lo thei ta lo va, an pahnih chuan an chawi dun ta thin a, bual pawh an inbual dun thin a ni. Heti hian Fiaran ngente zaiin hla a phuah ta a, Fiara tui mah tling fim dam diaiin dar ngawi zun ki tuar dam lo e, Fiara tui chu dar ngawi bualna chim loh ten lungdi ngai ing e. Tichuan Fiara leh Dari chu tui kang nghahna ah an inhmuh ve tak ngai lo avangin mi ten thil awmzia an zawt ta fo thin a, Fiara chuan a zep reng thei ta bik lo va, tui awmna chu a sawi puang zar ve ta a ni. Heti hian hla a phuah leh nghe nghe a. Fiara tui mah chun kilin a chawi. Lamsial kawt laiah luang chhuak e. Fiara tui chu tling fim e. Lamsial zaleng te u va chawi rawh u, tiin. Tichuan a khua ten an hriat chinah chuan an va chawi ve ta huai huai mai a. A hmu chhuaktu Fiara a nih avangin mi ten Fiara tui an ti hlen ta a ni. Hetih hun laia Lamsial khaw awmna chu tuna Satrawk tlang leh Ṭan tlang inkar vel ṭan hnaih lam deuh si ah a ni. Chuta an awm hnuah ṭan tlang hnung lam piah deuh takah chuan an insawn phei leh ta a. Chuta rei tak an awm hnuah Lamsial ho chu khawchhakah Hualngo thlang tlak rualin thlang leh zualah an tla thla zo ta a ni. An chhuahsan tak Lamsial hmun chu tunah pawh Lamsial phul tih a la ni reng a. Thlang an tlak dawna ruhro an dahkhawmna puk pawh tun thlengin Lamsial puk tih a la ni reng a. Mihring ruh tam tak a la awm a, mi ten an en huai huai thin a ni. Fiara tui hi Lamsial hoin an tiak san hnuah pawh hian heng Tiau hrut khua a cheng, Zawngte, Bawlte leh Chawnghawih vela chengte chuan eng emaw ti takin an hre lar em em reng tho a ni. Tum khat pawh pasal tha mi huaisen Lianlungan Chawnghawih khua atangin. Ṭiau chheh velah sa pelin a zu ram chhuak a, chumi ṭum chuan mite sawi lar huai huai Fiara tui chu a zawng chhuak ve ta ngat a. A hmu chu a lawm em em mai a, Salu lam hlaah hial a phuah ta a. Tuiah tui na men ka chawi ngai lo, ṭana luang chhuak Fiara tui ka chawi ngai e, tiin he a hla phuah hi Sahrang lu aia zu an inhonaah nula ngai thei tak mai Rokhawliana khawn nan a hmang a. A chak khum a, a lam a lam ta mai a, Rokhawliana chuan a ngai thei ta bik lo va, hla bawkin, Mi ah hian e, min a men ka ngai ngai lo, hau lai hrai chawi ngun kual bun ka ngai ngai e tiin a chhang let ve ta a ni an ti. Fiara tui chu lungpui hnuai atanga tui hna lo irh chhuak a ni a. A chhehvel hi lungkhawk rawk hmun a nih avangin a langa luang chhuak ni lovin lungkhawk rawk karah a relh ru bo zo vek a, a lo irh chhuahna hmun lai tak chu thil engin emaw han khuh phei chuan tui awmna tur awma han ngaih chi rual a ni lo. Chutia lang miah lova khuh bo daih theih a nih avangin Fiara tui chu tui thuh ruk an lo ti thin reng a ni. Lian lo tak ni mah se a hna a tha em em a, Fur leh thalah a tamin a tlem chuang lo va, ngai awh rengin a tling fim reng mai a ni. Tin ho ang reng si, a danglam ve lehna chu Fiara tuiah hian ni khatah ni vawi hnih a chhuak an lo tih hi a ni. A awmzia chu zing ni chhuak hian Fiara tui chu a han chhun phawt a, ni a sang hle tihah ni chu tan khamin a hliah ta vang vang a. Tlai lam dar li velah ni tla turin a rawn chhun leh thin a ni. Chu chu a ni ni khata ni vawi hnih a chhuak an lo tihna chhan chu. Chu thu bawk chu a ni hmanlai mite vekin heti hian hla an lo phuah chhan chu. Chhaka tur ni lo chhuakin fiara tui a chhun, a her liam a, tlai tla ah a eng leh e tiin he hla pawh hi salam hla bawk a ni a, hla hmasa ruala Lianlunga phuah tho a nia rinawm. Tin hmanlai hla ah bawk Darleng leh i zai an tih thlukin fiara tui chu a hmun ngeia va hmutu ten hla an lo phuah a awm bawk a. Fiara tui thiang te hi kan dawn hnu sialin i zun ka ngai a ti. Thinlai a rawn them leh e tih hi a ni. Thangthar hla phuah thiam te hla phuah chi hrang hrangah pawh Fiara tui a chuang tam hle tawh bawk a, an la chuan tir zel ang. Tui thuh ruk, lungphek a khuh bo theih ni mah se, Zofate thu leh hla ti hausatu pakhat a nih thu kan tarlang ve a ni e. Kan channel lo thlir thin tute inchungah kan lawm a, Mizo history lama tui mite in awm a nih chuan comment lamah min lo share thei ula kan lawm ngawt ang.